Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang. Psalm number 120na, Tanpui dilna. Ka manganna ah chuan Lalpa chu ka au va, tichuan anin mi chhang a. Aw Lalpa, hmui dawthei te lakah leh lei mi bum hmang lakah chuan ka nunna hi chhan him ang che. Nang lei bum hmang, i hnenah enge an pek ang chia? Enge an belh chhah ang che? Mi chak thal zum tak te, juniper thing ling te nen. Mesek ho ramah ka awm leh Kedar ho puan in zingah ka awm hi ka chung a va pik em. Ka nunna hi remna hawtu hnenah hian a cheng rei lutuk tawh a ni. Kei chuan inrem ka duh a, nimahsela thu ka sawi ve leh indo an duh thin. Psalm number 21 na Lalpa min humtu. Tlang lamah te khian ka mit ka lian chho vang. Khawi lama mi nge mi tanpuina tur lo thleng ang? Mi tanpuina tur chu Lalpa lei leh van siamtu hnena mi a lo thleng ang. Ani chuan i ke chu tihsawn a phal lo vang a, nangmah vengtu chu a muthlu lo vang. Ngai teh, Israel ho vengtu chu a mu thluin a muhil hek lovang. Lalpa chu nangmah vengtu a ni a, Lalpa chu i ding lama hliahtu che a ni. Chhunah niin a em lovang chia, zanah thlain a em hek lovang che. Lalpa chuan sual tinreng lakah a veng ang che a, i nunna chu a veng ang. Lalpa chuan i chhuak leh i lut chu a veng ang che, tun atanga kumkhua in. Psalm number 122na, Jerusalem fakna. Lalpa inah i kal ang u. Ka hnena an tih lai khan ka lawm a, Aw Jerusalem, i kulh kawngkhar chhungah kan ke te chu a din tak hi. Jerusalem khawpui din thar, rinawm taka rem chu. Lalpa hming fak turin chutah chuan hnam te chu an chho thin. Lalpa hnam te chu Israel ho hnena thupek ang khan. Chutah chuan rorel nan lal thut phah te hun a ni si a, Davida chhungte thut phah te chu Jerusalem thlamuanna tur dil sak rawh u. Nang ngainatute chu an thaw veng ang. I kulh chhungah te chuan thlamuanna awm sela, i lal inah te chuan thawvenna awm rawh se. Ka unaute leh ka thiante avangin I chhungah thlamuanna awm rawh se ka ti ang. Lalpa kan Pathian in avang chuan i thatna tur ka zawng ang. Psalm number 23 na, Khawngaih dilna. Aw nang vana thu thin, i lamah ka mit ka len chhoh thin hi. Ngai teh chhiahhlawh te mitin an pu kut lam a en thin ang le. Chhiahhlawh nu mitin a pi kut lam a en thin angin keini mit pawhin Lalpa kan Pathian lam a en reng a ni. Min khawngaih hma loh chuan, Aw Lalpa min khawngaih rawh, min khawngaih rawh. Hmuhsitna in kan khah nasat hi. Mi nuamsa te deuhna leh chapo te hmuhsitna in kan nunna hi a khat nasa hle. Psalm number 24 na, Pathianin a mite a veng. Kan lam atang chu Lalpa ni suh sela chuan Israel hovin ti rawh se. Miten min beih lai khan kan lam atang chu Lalpa ni suh sela chuan kha mi lai ngei khan anni chuan kan nung chungin min lem tawh ang. Kan chunga an thin a thawh lai khan kha mi lai ngei khan tuite chuan min chim pil tawh ang a, lui chuan kan nunna hi a vur pil tawh ang. Kha mi lai ngei khan tui lian chuan kan nunna hi a vur pil tawh ang. Sa anga seh tura an hnena min pe lotu Lalpa chu fakin awm rawh se. Thang kamtute thang ata sava a chhuak angin kan nunna hi a chhuak ta. Thang chu a chhe ta a, keini hi kan chhuak ta hlauh a ni. Min tanpuina tur chu Lalpa lei leh van siamtu hmingah a awm, tiin. Psalm number 25 na, Pathian mite himzia. Lalpa ringtute chu Zion tlang tih nghin rual loh kumkhua a awm reng tur ang chu an ni. Tlangte chu Jerusalem vela a awm angin Lalpa chu a mite velah a awm thin. Tun atanga kumkhua in suahsualna laltiang chu mifel ram chan chhungah chuan a innghat dawn si lo. Mi felte chuan an kutte a khawlohna an ban loh nan, Aw Lalpa, tha taka awmte chungah chuan tha takin ti ang che. An thinlunga dik taka awmte chungah pawh an kawng kawite a peng ho erawh hi zawng. Lalpa chuan thil tisualtute nen a hruai chhuak ang. Israel ho chungah chuan thlamuanna awm rawh se. Psalm number 26 na, Chhanchhuah dilna. Lalpan Zion salte a hruai kir leh lai khan mumanga mangtute ang mai kan ni. Mumanga mangtute ang mai kan ni a. Chu mi lai chuan kan ka chu nuiin a khat a, kan lei chu hlasakin. Chu mi lai chuan hnam tin zingah. Lalpan an tan thil ropui takte a tihsak a ni, an ti a. Lalpan thil ropui takte min tihsak a, kan lawm hle a ni. Aw Lalpa, sala kan tang hi min hruai kir leh ang che. Chhim rama luite angin mittui tla chunga tuhte chuan hlim takin an at ang. Tap chungin buh chi feh chhuah pui mah sela, a buh phal te kengin hlim takin a lo haw leh ang. Psalm number 27 na, Pathian kan bulpui. Lalpan in a sak loh chuan a satu te chuan an thawk rim thlawn mai a ni. Lalpan khawpui a vawn that loh chuan a vengtu chu a meng thlawn mai a ni. Zing takah in tho va, Tlai takah in chawl a, thawhrimna chaw in ei thin hi in tan a thlawn mai a ni. Hetiang hian a mi duh tak chu a mutthilh tir thin a ni. Ngaite fanaute hi Lalpa laka kan rochan an ni a. Rila rah hi a lawmman min pek a ni. Vanglai fate chu mi chak kuta thal awm te ang hi an ni. A thal bawm fa a khat nei mi chu a ni hlawh e. Kulh kawngka ah an do te an biak lai pawhin an mualpho lovang. Psalm number 28 na, Pathian ṭih lawmman. Lalpa ṭih apiang chu an eng a thawl e, a kawng zawhtute chu i kut thawh rim rah chu i ei dawn si a, lawm takin i awm anga thawvengin i awm bawk ang. I nupui chu i inchhungrilah chuan grape hrui rah duh mi tak angin a awm ang a, i fate chu i dawhkan velah chuan olive ṭiak te angin an awm ang. Ngaiteh, Lalpa ṭih mi chu chutiang chuan malsawmin an awm ang. Lalpa chuan Zion aṭangin mal a sawm ang che. Tichuan, i dam chhung zawngin Jerusalem ṭhatna i hmu ang. A ni, i tute chu i la hmu ang. Israel ho chungah chuan thlamuanna awm rawh se. Psalm number 29 na, Israel hmelma te chhiat nana tawngtaina. Ka naupangte tata miten vawi tam tak mi ti mang anga Israel hoin ti rawh se. Ka naupangte tata miten vawi tam tak mi ti mang anga nimahsela mi hneh si lo. Lei lettuten ka hnungzangah hian lei an let a. An lei leh rin khawh thlur te chu an ti sei hle a. Lalpa chu a fel a ni. Mi suaksualte hruihrual chu a zai chat ta a, tiin. Anni chu mualpho leh tlanchhiat tirin awm rawh se. Zion hawtu zawng zawng te chu inchunga hlobet a thansan hmaa vuai mai thin angin awm rawh se. Tuman chu chu an at khawm lo va, tuman seng turin an tel hek lo. Lalpa malsawmna inchungah awm rawh se. Lalpa hmingin mal kan sawm che u hi a kal peltuten an ti ngai hek lo. Psalm number 30 na. Ṭanpui dilna. Aw Lalpa, tui thuk tak aṭang hian ka au a che. Lalpa, ka aw hi ngaithla ang che. Khawngaih ka dilna aw hi i bengin ngaithla rawh se. Lalpa, nangin khawlohna te i chhinchhiah chuan, Aw Lalpa, tunge ding ang le? Nimahsela i hnenah ngaihdamna a awm a ni, ṭih-a i awm theih nan. Lalpa chu ka nghak reng a, ka nunna hian a nghak reng a, a thu pawh ka beisei a ni. Vengtuten khawvar an thlir aia nasa in, a ni, vengtuten khawvar an thlir aia nasa mahin ka nunna hian Lalpa chu a thlir reng thin a ni. Aw Israel hote u, Lalpa chu beisei rawh u. Lalpa hnenah chuan ngilneihna a awm si a, a hnenah tlanna tam tak a awm bawk a. Tichuan ani chuan Israel ho chu an khawlohna zawng zawng ata a chhan chhuak ang. Lalpan a thu thianghlim malsawm rawh se.